Business guru emaw expert emaw kan ni hran chuang lo a, amaherawhchu kan lo tih ve tawh thin leh an lo tih ve tawh thin eng emaw zat atang khan eng emaw zir chhuah tur kan nei em tih kha kan rilru lian ber chu a ni mai a. Tin, hetlai hmuna awm te leh a lo thlirtute tan pawh eng emaw tangkai ten sawi chhuah chuan Mami Becky Zote tiin Beauty products amma hming khan product kha launch engtik kum nge kha ma? 2018 a 19 a ni mah mah zawk early 19 aw. 2019 a launch a tichuan chumi atanga rei vak lo ah chuan Mizoram district pumpui ah presence a nei nghal a chuan North East a nei a chuan Delhi Metro se nei kim tawh tawh kha chuan i thawn chhuak em India Aw Singapore ah zuar an awm bawk a. Zuar an awm bawk ta. Kin chu liquids a nih vangin hei thawn chhuah hi buai thlak lutuk a. Chuan Rini nia ama hming bawkin label a nei a. Chuanin formal education chu political science a nia, MPhil a nia, net a nei a, zirtirtute khan ni lawp lawp a. A in launch atanga rei vak lo ah ani pawh Dimapur teraw Imphal ah exclusive in RH zuar khan reseller khan nei nghal dawp a. Chuan Delhi ah market mumal deuh a nei a, US atangin rawn order ve reng bawk ta. Kha market penetration a kha ih anmahni hian a har zia hi an hre lo. A chhan chu engtin emawni khan a rawn happen ve tawpin ka hria tawrh nangmahni tan hian ih hemi ti turin product dang ni se a har zia hi an hre lo ta a ni. Chu chu nangmahni pawn in thil tih tawh chinah khan in hrethiam ang a. Hmasain Rini. Mami hian tan se. Mami zawkin maw? Ka business kha chu 2016 January ah ka tan ta, service in ka tan a. Chuan product kha chu. Service in khami hma khan microblading kha ka sawi hmaih trep chu microblading Mizoram a rawn introduce tu kha a ni ta. Tuna mithmul tih nalh zawng zawng ang chi ho kha. Tinge tun hmain an lo la tih lo kan la hre ngai lo nge. A concept a kha a thar deuh a ni. A concept a kha chu microblading kha chu Mizoram ah an la ti ngai lo hrim hrim a, in fact India ah pawh an la ti ngai lo a ni ta. Mahse hei mithmul tih dum ang te kha chu hei tattoo dum tlur ang te kha chu a awmna rei tawh kan tet lai pawn a awm tawh ta. Chuan hei ka bula thu ka best friend nen hian kan zin ve nasa thin ta. Kan zin te kha kan zin thlawn lo. Tam tak chuan hei ih sum chena zin mai mai emaw min ti thin. Mahse kan pawisa neih limited lutuk khan Kha kha in educate nan kan hmang zel a, eng hi nge hei business start dawn pawn eng hi nge tha ang tih te kha kan ngaihtuah ve zel a nih chu. Ani pawh eng nge a exposure atangin inspiration a hmu nasa lutuk anga khatiang tho kha a ni ta. Ti an la awm ve lo a, ti ila a hlawk hi ka ring tlat ka ti nih chu because kum khatah vawikhat kan zin a, khatah khan mithmul kha a lo da leh hman tawh a, kan han ti tak leh thin a nih chu. Chuan ka ti chhin chak ka tia, Mizoramah tuma'n an la ti lo va, North East ah an la ti lo bawk kha kha ka hei eng nge ka light bulb moment chu ni mai. Keimah chuan eng nge market leader ni tur chuan competition nei loh kha ni ber em hei hlawk tur chuan a tir chuan kha kha mi tisa sawmnga chu lo awm tawh se a har ang mahse ti hmasa nih kha chuan kan han ti tan a a hlawk a thlaruk ah Bangkok ah an kal a an zir ve a min copy sup sup ei business chu min copy khan awm zel dawn kan hlawk apiangin an ti sup sup a tin keimahni pawn training kan tia training kha next step chu training a tirah training ka pe nghal ngam reng reng lo kum khat hnuah chauh ka pe ta chuan keini chang pawn zir chhuak khan tam ta a ni zir chhuak ten zir chhuak an nei leh a tikhan training kha next step ah chuan a hlawk leh ta chuan business ah chuan I min copy char char, kha kha min um phak hmain hmasawn char char a ngai a, ka thu thei lo a ni. Thil thar ka ti char char a, within 3 months ah an copy char char. Kha kha i mahni in evolve zel a ngai, thut tawp a, pawisa lo collect tawp kha thei lo, kan broke a ni mai, kan fail a ni mai, kha kha ka sawi duh chu ni mai. Yes, ni aw ka hrethiam. Hei mipa tan chuan enge nih kha kan hre kan hre lo ta microblading an tia chuan kan han ei i start dawn vel te i dawr i siam lo phur ve ringawt a ni e ka sawi hmaih ka unau nu nia chuan a hma hei a journey kha ka hre ka hre chiang ta e kan lo phur ve ringawt a ni chuan i enge ti dawn le an tia microblading an tia an rawn ti ta chuan a hnu lawkah khan a rawn a rawn kal cha i sawi ang chiah khan competition kha a rawn Aw a rawn trending a a hlawk a tha nih chuanin mi khan an rawn tia tin market entry te a har lutuk lo ta training a skills a khami khan develop tawh chuanin thil dangah entir nan beauty culture lamah an lo ti tawh tan chuanin chumi a pawimawh ta chu first mover eng emaw bul tan dawn chuan mi tih loh ang eng emaw hi dap pe ve ngai thiam. Chu chu service industry ah pawh phei chuan a ni lehzual a. Chumi dawt leh ziah chu move fast an tang chu tawrh a, i kal zung zung rawh, um phak hman lo turin kal zung zung rawh a ni ta. Microblading kum hnih, kum thum vel tih hnuah. Microblading kum hnih ka tih hnu khan i dawr kha ka nei ta, i outlet kha bazar ah dawrpuiah maw ka nei ta. Khata tang khan ania argan oil te pawh kan tih chhoh tan. E a hma khan in in ti thin a tiraw? In inah khan in room pakhat ah khan in ti thin a chuan aw ka rawn kal ve Khatah kha chuan thil zawrh product display te kha rem chiah lo a, chuan kan display tan atang khan argan oil pawh ka zuar chauh chu chu end of 2018 E ka tlai chu kan interrupt lawk nails te pawh i ti hmasa ber in ka hria Aw nails te pawh ka ti hmasa ber a maw? E khemi tuna an chei tuna an uar deuh hi nail extension nail extension hi Chuanin ka chhawr te kha keimah hi nails kha ka thiam lo a, nails ka thiam lo mi kha ka chhawr a ka ti ta, chuan again nails pawh tikhan an rawn ti ve sup sup ta, ah kha kha chu keimah ka tuina pawh ni chuang lo mahse intih nalina ken tel chi hrang hrang hi facial te pawh kha kan tia khati khanin hei a rema eng nge customer dang an lo aw aw medifacial te pawh a hmasa ber a ni ta tikhan ka ti chho ve zel a, a tir te chuan ka start chuanin capital pawh ka nei lo a, nuai khat pawh ka nei em ka in ka nei lo ang khatiang kha khata tang khan ka inkhawl ve zel. Khami hma khan eng tih thin kha? Khami hma khanin i a hma keimah ka ka commerce graduate ka nia Commerce graduate a nia chuan interior designing aw post graduate diploma kha interior designer kha kan nia a ka eng kan practice lawp lawp a Aizawl ah te pawh ka rawn haw a ka ti ve lawp lawp a ni sorkar project te ka tia sorkar project te chu ba rei deuh hlek mahse Eh tawpah min pe a mahse mimal ah khan khalai khan interior design hi kan la uar lo, in tih nalh te kha kan la uar lo, that is just kum sawm kal ta chauh a nia, mahse khatah khan hei bat khan ching lutuk a ka tui ta lo a nih chu mi ba thin kha chuanin hei aia enge enge ka nu enge chhungten zir rawh min tia interior design te pawh ka zir ka ni ta, enge a hlawk hrim hrim a skills nei bel kha chu mahni inchei nan te pawh hmeichhia nih chuan a hlawk khatiang zawng kha a ni ta maw. Chuan kan ti chho a, khata chang khami khami ka tih lai khan cheek processing kan ti bawk ta, keimahni teak huan kan nei avang khan maw ka tih lai khan pasal ka nei ta. Chuan ih tuna ka sumdawnna zawng zawng chu pasal ka neih hnua ka ti. A start hunah kha naupang chhia lutuk tawh lo. Aw, naupang chhia tawh lutuk tawh lo. Naupang chhia lutuk tawh lo pawn start theih. Tih kha Pasal nei hnuah pawh start theih. A start theih tih kha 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 aw hmeichhe tan chuan a pawimawh leh zualin ka hria. Mahse pasal a kha pawimawh ve leh tang ka hria. Tony Tony a nei nei a Tony te ang ena support na hnuai lo ni tawh se ni ta se chuan a har ve chuan i ring em? A theih lovang. Entir nan i mo te va ni ta ila, hrethiam em? Fa te nei nghal ta ila, i a harang chang chhe nu ni chung chuan. Chuvang chuanin hmeichhia eng loah chuanin hmeichhia tan chuanin entrepreneurial mindset neih chuan hei eng emaw chen Sacrifice hi lo ngai ve thin a, hemi hi nge ni dawn, hemi ni dawn, pasal thlan chungchang thlengin freedom ka neih theihna tur hmun a ni em tih te pawh kha. Sumdawm phal tur pasal kha nei ngai. Aw, a tak chu chu. Ka hriat ngei ngai ni chu. Aw, chu chu nula tan hian maw, chu chu a pawimawh ang reng a, chumi nih loh tal chuanin hetah start hma hret ta. Chumi kan sawi duahna chhan pawh chu maw, i first business kha a click kher lo. A pahnih pathumna kha kha hriat tur. Microblading khami hma te khan chu interior a nia chuan khami hnu khan eng kha Teak processing kha kan ti ta mahse chu pasal ka neih tak avang khan ram hla ah ka nei ta a rawn tih thei tawh lo a ni factory te rawn en reng te a ngai ta kha chu thei tawh lo tluk kha a ni ta kha chu kha choice kha chu siam a har ve lutuk keipawn ka ui vawng vawng amaherawh chu ih Yes. Kha choice kha family kha pawimawh sia. Khawi khawi maw tal ah khan chuan sacrifice reng a ngai. Rini ah hian kal ila min lo pui ve dawn nia aw. Kan lo zawt char char ang. Nia lo zawt char char ang. Rini engtin nge kha RH? 2016 tho. 2016 tho. Tihian tihian ti tan ang in tiin ti tan dun zel ami. In hrilh zel ami. Chutiang pawh chuan ni chiah chuang lo a, a sawi ang tho khan kan continue thei em? Yes, continue. A sawi ang tho khan tiang kan han zin dun vel lawp lawp a, tih tur kha kan duh ni, ih hna kha kan nei ve ve tho a, hnathawh dang kha nei mah ila mahni own a ih tih duh kha kan nei a, enge niang aw kan han ti dun a, anin a choice a siam fel a chiah chutiang chiah chuan keipawn kawr lam hi hmaan ka tet lai atangin hei oi Rini chu a dangdai deuh hlek an tia ui upa fanu a ni si a tih ang chi a kawr biakina hak duh te a mak e an tih deuh sap. thin hi ka ni ni. A pheikhawk duh te hi mak theih e ang che. Chuan ka lo in la fashionable ve hma a nih chu. Kha vang khan ka tuina lam a nia, va thiam ber ni lo mai la, ka tui ve na lam a nih vang khan ka tui ve na lam pang ngei a eizawn kha tha ka ti a. A chhan chu kan tuina ngei a kan eizawn chuan hah deuhin nilengin hah thi kulin hna thawk mai la kan hmu a, a tukah phur takin kan awm leh nghal a ni. Khalai kha a hlu ka tia. Ih kan tuina lo ah hi chuan ui hna kal ka hreh e kan ti ngawih ngawih thin a, kha kha ka ning hman a ni. Keimah khan hna ka lo neih hmasak avang khan kal peih lo ngawih ngawih hna kha ka nei hman a, hemi ka start hma hian. Kha vang khan ka tuina nge a tukah pawh a phur taka hna ka kal theihna tur kha ka zawng ve hmasa lutuk a. Chuan 2016 October third ah khan kan tan ta. Umm ih kan sawi tawh ang khanin ih kei chuanin elo Becky pawh ni tho a Bangkok ah khan a zir ta microblading ah kha a course a kha kei pawh Bangkok ah tho a ni ta ih ih training ka han neih. Chuan training ka nei zo kha ka rawn haw a, thla khat pawh tih tling lovah khanin ih kan lo plan lawk tawh avangin ka thiannu nen ih Europe kan zuk zin a. Chuan heng zawng zawng hi chhungten cheng khat pawh min pe lo keimahni thawh chhuah vekin engkim kan ti. Khang hun lai khan hna kha pakhat ka thawk ngai lo pahnih pathum te ka kawp thin. Chung hun lai chuan mi pawn min hre mang lo. Kan lo kan lo host ve na pawh kha thil ropui deuh deuh te kan la host lo, mi hriat te kan host kher lo. Khanga khatianga pawisa kan lak luh ve Tlem te khan kan zir kan zin ve a, ka chuan chu kan bul tanna tur te pawh mahni vekin ih kan in educate ve a nih chu. Chuan ka zin zo a, ka rawn haw lampangah khan fabric mawi te ka duh si a, ih ih Becky chu a market a ka ti a, business a rawn tan dawnin fresh ih thil thar a rawn introduce dawn avangin tumah competition a nei vak lo a, kei chu designers kha midang kha tam tak ih lo in establish tawh lutuk mi hlun tawh kha an awm nual a ni. Khata rawn join ve tur ka nih vang khan ka danglam theihna tur kha ka ngaihtuah a ni. Fabric ah hian ka danglam tur a ni. Rini fabric chu a mawi bik, a nalh bik, a tha bik, a common lo maw? Kha kha ka chung nungna tur pakhat a ni tih ka hriat avang khan fabric kha ka rawn ngai pawimawh lutuk a, ka haw lampangah khan ka la duh a, ka neih zawng Zawng khan ka la ve a ni. Chuanin ih ka duh tawk kha ka la in la thei lova khati chung chung pawh khan chuan ka rawn haw a, bul kan tan ve meuh chuan October second, third a ka bul kan tan ve meuh chuan ka lo ngaihtuah mai mai didangah chuan ka chhut ngai lo mahn zanah Mapui nen kan titi na atangin ka ngaihtuah mai mai. Khawl te kan lei a, fabric zawng zawng kan lei a, kan in settle a, dawr kan hawn meuh kha chuan ka account ah khan pawisa kha 2000 bawr chiah hi ka nei tawh. Chuti chung chuanin bul kan tan ve rawi a nih chu. Ih nei deuh a chhungtena min vur a bul tan kan ni lo hrim hrim. Kan nei ang ang khan we make it work kha lai kha ka sawi duh a. Ih thenkhat te chu ih an chhungte vur tu te an nei a ni. Ih ih mahse lian deuh ten bul an han tan huk a capital tam deuh ten an han tan huk a. A work na ni chuang reng reng lo. Khalai tia ka sawi duh point te chu a nia. Yes. Ka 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 add duh chu nia a chhungkaw ang zawng chuan in la hei harsa lutuk atanga sei pianga sei lian an ni lo ve ve anian mahni hi chuti chung chuan tun hnai thalai a bikin hmeichhia hi Mizo thalai a bikin hmeichhia nangni nupui ni deuh tho a hei college an zo an tih chhoh hi chuan mipa ai mah hian Hei chhungte ka ring tawh lo ang tih ang chi mindset nei hi hmeichhia hian an tam zawk mah maiin ka ka hmu ve deuh a. Chumi tho chu ni ta, of course chhungte lam ah harsatna awm tam a eng nge harsatna financially a harsa lutuk ni lo chuan security te chu lo awm ve teh meuh meuh hei risk va lakna tur engamna tura security te chu lo awm teh meuh mai a. Amaherawhchu khami vang khan heng heng zawng zawng hi an start a ni chuang lo tih lai hi a hriatpuitu zinga mi niin ka hria a, ih hnan thawk a yes Rini te pawh FM zo awi English khan hria ania chuan ih host host school leh college pa ti khan aw host bawk a ti khan kham khami lo tingkhawm khan ti khan a lo awm ve a kha khan eng nge zin pahin chu chu ti teh ang englo chuanin chumi pah chuan zin teh ang tih mah mah zawk a ni thin ka hria chuan chumi a ka hmuh sawi tel duh chu social media social media chuan hei a hmuhnawm tur khan rawn pho chhuak thin ta a ni followers followers eng nge engzah nge nei ang i neih tunah 196 vel ni ka hria okay 196k vel nia Mami 100 something vel bawr ni ka hria. Chutiang vel bawr chu ni hei mi nuaih chung kha followers an nei. Khami te hmuah kha chuan in nia a nuam lai deuh te maw an pho chhuak a ni. Mahse khami phenah khan business start na tur kha. An lo pawt chhuak bik daih a, khami khami difference a kha eh pawimawh in ka hria. Ticket man nawn tur te hawn a thal yes in rawn haw aw i rawn haw piang in kan nu bag tih vel maw rawn haw khang zawng zawng kha hei chu chu kan ticket man kan hotel thlenna man hmun nuam kan kal duhna man kha thawh chhuah ngei ngei kan duh. Chu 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 mi hian an hriatthiam lo lai thin a nia. Nia enge a glamorous lai te an hmu a tikhan kha khami ah khan a tawp ta daih emaw khan ti thin a, an ni lo a. Mi hian rilru an lo nei a ni tih hi mi hi chuan rilru an lo nei bik a ni tih hi hriat hriat a ngaiin ka hria. Nia chhungkua ah enge harsa lutuk lo a seilenna te chuanin eng emaw chen kha chu a rawn pui teh reng mai chu chu sawi bo thei a ni lo a, amaherawhchu Rilru neihna erawh kha chu kham khang zawng zawng tel lo pawh khan a tih theih tan security chungchang ni thin a ka sawi ka sawi belh zauh duh chu ti zawng hian mi tam takin a entrepreneurship kan eng lo kan tan duh lo kan tan theih loh chhan chu capital kan nei lo chumi khami a ni ta a nih chuanin ni e nangmah tan chuan a harsa ni maithei mahse ti zawng hian ngaihtuah chin ta la Tunah chuan pawisa hi la nei lo, mahse pawisa khawl thei turin skill set eng emaw tal i nei thei a, tih hna i thawk thei ta. Chutah chuan i thawk phawt a, chuan chumi zawh hnuah chuan i tih theih leh theih chu i secure thei tur chuan nangmah kha secure risk la ngam tura in secure thei tur chuan skill set i develop ang a, he ka thil tih tum hi lo hlawhtling lo pawh ni se hemi hi ka ti leh thei. Hei Tili Centre pa Fela hi hmani kan tih tihna Chumi tho chu an sawi a, a tili hi tiang kan tiang a, theih tawp ka chhung a, ka lo hlawhtlinpui lo anih pawn i chu phai lamah ka chhuk anga chuanin ka education hmangin hna ka hmu leh nghal dawn a, corporate ah ka lut leh thei ang a, anih phei chuanin ka India ram pawh ka peih tawh lo maithei Australia emaw US emaw ka try tawh maithei a ti, hei lo hlawhchham palh ta se, kha security kha awm ve tho, khatiang zawng khan security a kha risk la tura security kha eng emaw chen kha kan naupan deuh lai khan a in build up thei ta a ni. Chutah chuanin kum 20 a nih lai hian enjoy rawh tih kha kan inhrilh thin dan nia tun hma chuan mahse entrepreneurship mindset ah chuan kum 20 vel bawr i nih chhoh hian i skill set kha develop phawt rawh chuan khami hnuah khan risk i la ngam anga i thil tih chak kha i ti anga chuan i lo hlawhtling lo nih pawn kha skill set hmang khan i hna hna i hmu leh thei tho anga chuan i A enjoy kha chu nakinah nakinah khan lo zawk se. Khatiang zawnga inzirtir loh chuan khami kha chu tute emaw tan chuan a work mai thei mi. Twenties a i enjoy anga thirties velah chuan hei tawk anga tiang chi zawng kha chu tute emaw tan chuan a work mai thei mahse hemi kawnga kal duh tan chuan twenties vel bawr hi skills develop na hun a nia. Khami bawr kan hlah kan kan miss palh kha chuan hei a tlai ve thei a ni. A tlai vek e tihna a ni chuang lo a, business start hun pawh 30 plus ah te nia mami te pawh maw tak tak a englo chhung chu mahse ih khami lai kha ih tuna tha lai te tan chuan ih hun la nei tan chuan a pawimawh lai a ni. Mami, argan oil kha nangma label a i launch hma khan i khawih sa hrim hrim a mi engtin nge idea a lo a lo kal? I chu dawr ka neih tak avang khanin cosmetics te makeup te kha kan han zuar chho a skin care te kha maw kan han zuar a chuanin argan oil import tu hi kan thiannu pakhat hian min introduce a argan oil chu Africa ah chauh a awm a ih a hmun maw chuan enge an sawr a a oil kha a kernel oil kha ih enge a barrel in India import a khami lo bottle kha a ni mai a chu chu nia ka sawi leh duh bawk chu kha kha ih enge ka hmelhriat kha middle man ang a nih chu. Khami through khan ka la thin a, chuanin ih ka ka brand duh ka tia, argan oil te chu nia India ramah te chuanin brand dang eh ih enge Moroccan argan oil tih te an ni pawh India brand a ni lo mahse international brand a ni ta, to lutuk in hei bur te reuh te sang hnih zanga in kan bur ai teh daih an ti ta, khang chu mi zawng zawng lei phak te lo ni lo a, tin vun kha keimah ka hmang phawt a, chu chu keimah khan ka ngeih lutuk avang khan ka zuar chak ta, chutia zuar chu ka ni ta, chuan brand ka dil a an nin an lo Tha an lo ti lutuk a, keimah hming khan ka ti ve ta rawi a. Chuan kan ti a, kum hnih vel kan tih lap lap hnu khan kan inchhut kha ka middle man kha a hlawk lutuk, Mercedes thar te nei a. Chuan i kan in mahse an ni te chuan barrel and barrel maw truck trip in an phur lut ta a ni. Keini te kha chuan vawikhatah bottle sangkhat te kan la ta, kha kha a in an lohna a ni ta. Chu chu nia service ka tih chang chang na chu kha kha microblading khan min pui lutuk chu. Nuaih sawmnga te loan lak kha ngai lo. I kha kha tak kha loan la dawn ila collateral te lo ngai a, loan lak chu nia a hlauhin kan hlau tawp. Hei what if the business fails kha kha kan hlau ve lutuk tho a ni. Kha kha nia mithmul te pawh ka ti chang chang na ka ka tuina ber pawh a ni lo mahse a hlawk a ni maw. Chu chu khata tang khan ka next business kha ka finance thei ta chuan A hlawm khan kan lei ve ta ni chu a substantial lutuk a pawisa pawh kha argan zawng zawng kha kum khat chuang ka enge ka ka sales ve tur ang kha stock ta lawih mai ni chuan middle man ka cut off ta hmiah chuan ih kan import ve ta tikhan min puitu ka nia Mumbai ah chuan tikhan kan package ve ta tawp ta chuan enge Profit te pawh 1000% dawn khan a lo middle man cut off kha chuan khatiang kha nia hei fin ve kha ngai a tlem chuan tin middle man nia nangni pawh fam card te in tia middle man buaithlak zia chu in hria anga tin an hlawk zia kha kha tikhan ka ti ve rawi a chuan argan oil tih zawh khan tikhan Thil dang skin care kha ka ti ve chak ta zel a, mahse hei ka ti teuh teuh chuang lo, kum khatah product khat chauh te research fe hnu ah chauh a tha dawn tih tiang te chu OEM ah ka lil a, chu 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 ka duh tiin cosmetic eng pawh ka hming min chhut sak vek thei a ni mahse ka duh lo a, product keimah ka believe leh hei kal Mizo zingah te North East a kal tur kha ngaihtuah ve ngai ta tikhan Ka rawn ti chho ve bek bek a tian kum khatah product pakhat thar te pahnih te kan launch ve ta maw? Aw, tunah hian product pakua ang zawng chuan ni ta mahse family kha ni ta, family khat kha ni ta aw. Mahni khan kan kan sawi zuk a IPO, IPO te pawh nakinah chuan a hnai kuar a si ni ta ni chuan. IPO hi maw min suggest lutuk a kan chu kan pa nau hi hei startup Reliance Next Gen ah hian a thawk a VP a nia IPO hi min sawi hmuh a kha vang khan nangmah pawh ka rawn zawh che amah erawh chu funding kha ka mamawh em em si lo va or India rama Han ti hluai tur khan, khatiang hluai tur khan keimah kha ka la ready em em si. Chu lai tak chu nia family and business compromise. Tunah pawh fan naute thla thum mi ka nei ta. Khatiang khan nangmah khan min lo IPO i start chuan i hun zawng zawng i tha i ngaihtuahna zawng zawng i pek a ngai anga buaithlak ve dawn lutuk a tin funding i mamawh lem loh chuan i ti ta. Kha kha ka ngaihtuah ve nasa lutuk a. Mahse tunah pawh it's not bad. Mizoram ringawt pawh hi market hi lo chhe lo a, North East ringawt pawh lo chhe lo a, i enge thil hman zawh zel te lo nih vang khan mithmul te kha chu hei a tak rei ta maw? A ka nuih chu thla khat an hnawih zo zel a, so that's good maw? Chutah chuan tlem te ka pel duh chu IPO chungchang te pawh an sawi thin a, hei enge Mizoram atang hian unicorn a kan nei ve thei ang billion dollar company tih te ang chi te a la lian lutuk a ni maw khan ngaihtuahna kha mahse Possibility kha awm reng nangmah hian a chiang hian ka hre lutuk a maw a chhan chu a kal kawng a kha a awm tawh nangmah ni ang lo chuan hei entir nan in penetrate kha Mumbai ah te atang ten maw khawi emaw atang ten maw raw material source nei nei a chuan i brand branding i ti a chuan a next step chu duh chuan het lam zawng zawng kha family zawng zawng kha sacrifice ngam lang chuan a theih lutuk i A kalkawng kha a awm ve ta. Kha possibility kha a awm. Billion dollar company chu ni kher lo mai thei, millions pawh har ve mai thei maw hei in terms of dollars chuan. Mahse kha kalkawng kha hetlai deuhah khan tikhan a hmuh theih khan a awm ve reng a. Presence a awm tawh a, beauty product ah chuan argan oil phei chu India ang zawng pawn competition lian lutuk chu a awm lo mai thei. Awm lo, kan price range ah chuan aw a niche ve lutuk aw. Chuvang chuanin possibility kha a awm reng. Hemi kha kha kalkawng kha heti hian a awm ruak a ni. Chuvang chuan hei a product a te kan hriat fuh ngai a, tin kan thil tih tum kha kan hriat fuh ngai a. Kha lai te kha hei ka sawi chak, ka sawi lan tel chak lai chu a ni ta. Rini, engtin nge i sales hi a boost ni i hriat? Hei mahni pawh kan titi na pawh ka sawi personal brand. Rini a nih kha chuan followers kha chu nei tam Instagram leh ah nei tam hma pawl kha a ni ta a ni. A then kha chu duhsak lo tu chhiatna lo chang reng pawl eng emaw zat kha chu an awm mai thei kha chu eng pawh ni se followers ania reach a kha nei tawh ta a ni. Nichin ei sawi chhia a unique na ah chuan fabric kha mite pahnih tang duh khan a pui che ni hian ka hre thin a. A dikin i hria em engtinge Chu pawh a nia, quality control hi aw hemi ah hianin ka in stress nasa tawp a. Umm. Mami te nena kan in an lohna chu Mami te chu ih tuna argan oil a ni emaw a beauty product te chu factory ah ih a formula a awm sa a production rawn neih tawp a ni ta a ni a ni chu one go ah chumi zat chu siam ang a ti thei a ni keini chu ih Ṭhuitu mihring kut in ang lo theuh te te in a min produce sak a nih vang hian quality control hi ngaih pawimawh turu a ngai tawp a, design in ang reng a cut tu pawhin a cut in ang reng kha a rawn ṭhui chhuak tu dang vek an nih vangin a in ang lo deuh hlek ṭhin kha here and there small small difference kha a awm ṭhin a nih chu aw. Khami kha quality control hi kan mamawh lutuk a chu chu min control pui tu tur hi ka hire tawp a nih chu online in kan chhuah nasa sia kan sales hi online hian a turu lutuk a. Ih hemi Mizoram chhung ringawt in Mizoram Aizawl ringawt ah hian in concentrate dawn lang chuan khita han awmna tham lutuk hi chutiangin a ropui lutuk lo amaherawh chu metro cities mai ni lo Jharkhand, Kashmir kan thawn reng tianga orders hi an awm reng a mak engtinge ih helai te reuh te khaw te reuh te ten min lo hriat ve leh tih mai tur hi a nia chuta chu mapuiin social media kan presence ah khan min pui ve lutuk a ni chuan min puitu pakhat chu ama sawi ang chiah khan Kan product an hmu a, mi in an rawn duh thin. I thlalak ringawt ah hi chuan an rawn lei huai lutuk lo a, a chhan chu a lo to ve a, maw a lo tlawm chhe zawk zawk lo a, a to em mai a, ka risk ngam lo te an lo ti ve a, mahse an min an ha an hmu a, a ha tu ngeiin a hak nuam a tih leh tha a tih atanga rawn min rawn pan hi an tam tawp a, feedback hi ka zawng nasa ve thin a, engvangin nge mi tam tak designers an tam lutuk an rawn inpho chhuak nasa lutuk, marketing an rawn bei nasa lutuk, mahse YRH. hi ka zawt thin a ni. Keimahni ah chuan kan feedback dawn hnem ber chu kan fabric leh a fittings leh hak nawmna hi an rawn they always keep coming back chu chu min rawn panna i kawr kan hak tawh hi chuan a dang kan ha duh loh te hian min fak derna te pawh a tel lutuk ang chungah chuan amaherawhchu chu a majority ah chuan hak a nuam bik e lawm tih leh ka hak chuan ih ka confi pui te an tia kan hming khan confi pui te ni ve deuh te hian ka hria a chung te pawh chu a awm ve a chuan ka sawi zuk duh chu nichina mami sawi kha ka tawmpui lutuk a Thawk rim te kan inti ve lutuk a, taima te ka han inti ve lutuk a, ka han ti ti dun anga mahse den ka in doubt anga awi hei ka taima tawk tak tak lo a nih hi tih ni hi ka nei a, ka thawk rim tak tak tawk lo a ni, ka lawm hma lutuk a ni, chuti zat chu ka kau na awm a ka lawm mai mai a nih hi te ka han inti nge ka han in push reng kan pahnih hian awi ih khatiang ang ni kha kan nei ve tho. Thawk tha viau emaw kan intih lai, thawk rim viau emaw kan intih ve lai hian eng erawh ka ka zel thel riau, ka in push leh ngai tih lai moment kha kan nei ve reng tih kha ka sawi tel duh. Quality chungchangah kan nu hian a sawi a, Rini chu a fittings a tha a, a fabric a tha a, chu bakah sawisel chhung min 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 tih min tih that pui peih ti ta a ni. Hei a pawimawh ni clients a nei a, tin designer wear a nih chuanin tlemin mass production hei a hralh tam aiin a to a nalh tha kha an ni lamah chuanin a pawimawh ta a ni. Client a te kha an rawn kal let leh nan chuan a client a kha lawm a ngai a ni. Chumi lai chu Mizo hian kan thiam lo thin tlangpuiin ka hria a, vawikhat kan hralh zawh hian a zo ta maw kan ti thin a mahse Engtinge kan retain ang churn an tia kim e hei khi IT business a rawn kal a te khan a rawn kal a te khan rawn tih nawn tawh loh chuan an rawn satisfy loh chuanin a buai thlak ta a ni. Chuan social media presence kan sawi a social media ringawt kha tawk ta lo ta a ni. Social media chuan presence a nia marketing an tia hei amah khan amah amah leh amah khan marketing kha a inpe teuh thei ta a ni. Mahse, khami dawt chiah rawn eng rawn puitu tur chu product quality leh a service pek a kha a ni ta. Khami te pahnih inkawp kha kan thiam leh si loh chuan a buaithlak thin ta a ni. Nia, min tease zeuh a Rini hian. Biakin ah hian thil rawn ti dawn thut mai thei ni ka ti vel a. Ka sawi dawn lo ka tia. Kan sawi ngam ang em? Ka sawi ngam lo kha chu. Nia, kan lo ngaichang ang chu tiraw. RH leh Becky Zote collaborate kha kan hmu mai thei. Collab vel dawn. Chu chu nia. Kan community leh kan environment kan kan va chet tlatna te hi a pawimawh lutuk ta. Anmahni pahnih hian a chiang a, a chhan chu an in push tawn a ni. Anmahni pahnih hian an an in tui chhuah tawn ta a ni. Hei hi ka ti anga, hei ka ti anga, hei ka thang em leh thang em leh an in ti tawn ta ten Sawi ang deuh khan thawk ring mai in tih ve chang leh a changin zel thel in tih chang te khan khan a la tawk lo a la tawk lo in ti tu beng bula min hrilh tu tur hi a ngai ve a ni. Mahni chuanin driven hei mihring piang danglam bik hi an awm ta driven hrim hrim hi chu an awm ta a ni mahse kan environment kan chet tlatna ten a zir loh chuan tian nan lo inkawm lo ta ula ti teh ang tute emaw hei enge leng chhuat. nuam ti tawk vel community zingah khan han awm ta ringawt ta ula in idea kha tuna mi hi a thleng lo ang. Chumi chu anmahni pahnih hian a ching ka hria vawiin a, anmahni pahnih kher chhan pawh hi ni ta a ni. Chu chu chutiang chiah chuan hei Cafe Tili te an ni ta. Hetlai hmunah hian tian entrepreneurs tui te ho kha keng kal khawm se chuan coffee te in ho pahin idea te sawi ho mai mai se. Idea hi maw kan sawi chhuah loh chuan i a ral thei a ni. Chu chu pawimawhna idea kha in pahnih inkar kha in sawi thin ta, an pahnih khan kha khan e tikhan a in tawn ta. Pakhatin hei kan ti chhin ange ti ta, a ti chhin ta. Pakhat chiah khan e ka thiannu pawn a theih chuan hei hi ka tih ve ngai ni. Khami in tha duh aw inspire tawn chuan hei entir nan thian leh thian inkar te pawh healthy competition ang chi maw ka thiannu hetiang hi a tih theih a ka tih theih ve bik loh loh chuan tia min nawr tu kha ngai ve thin ta a ni. Chu chu kan awmna hmun a zir khan a danglamna kha a siam ta. A kha a in a in vulh tawn thin in ka hria. Chu chu pawimawh in ka hria. A ni em? A dik lutuk. An bawrh bawrh a ngaih a, inhrik thlak ngaih pawn Pi Becky bul hi a nia keipawh ka kalna ber chu business related a thinrimna lawm lohna a nih pawn amah hi ka inhrik thlak nana lawmna ka neih pawn amah maw finance finance te pawh ih ka chhungte tumah ka discuss pui lo tumah hian engzah nge ka lak luh vel anga bawr pawh hi an hre lo Pi Becky hi chu ka hrilh vek engkim hi filter lo hian ka duh tawk hi ka zuk sawi anga ka thawven deuh chang leh ka zuk sawi anga ka thinrim chang engkim a engkim hi ka zuk inhrik thlak nan ani hianin fing deuh lai deuh a thiannu ka nih vanga min tan ni miah si lo hian ih balance nei deuh hian ka tana tha tur hi min lo min min lo ngaihthlak sak thin a chu chu pawimawh ka til tuk a mimi ih environment a tih pawh kha thenkhat chu thian nih vanga in tan tuk ringawt a maw khatiang ang ni lo fing deuhin ka tana tha tur balance Hei a lehlam min chhutpui, pros and cons zawng zawng min chhutpui hian min lo ngaithla thiam a, kha kha ka tan chuan a pawimawh lutuk a, Pi Becky pawimawh na nia ka nunah hian chu chu kan sawi tel dun nih chu. Mam, sawi dun em? Aw aw kha like minded people kha a pawimawh hei thian kawm te zir kha a ni ve lutuk a ni, thian enge kan kan kawm kan kawm te a zir hi a ni lutuk a ni tawp family ah pawh aw support a pawimawh a kan chhungte atang chuan ih a tih a tirah pawh Rini pawn support a hmu lutuk ka ring lo a kei pawh min support lutuk lo va tin Sorkar ngaisang chhungkua atanga lo kal kan nia sorkar chhungkua sorkar hna chhungkua MCS exam rawh aw khatiang ang chi kha a ni ta mithmul mai tih dawn a an te an nui vel Puan i thui dawn maw ka ti hre mai em khatiang kha I ti ve peih tak tak dawn mi 6 months an ti ve lai ban sa nang ti min ti min ring lutuk lo. Ai tunah pawh hei entir nan i hlawhtling kal a inti lo rini pawn a ti chuang lo ang. Mi ina hei min han fak der a min han ngaisang der a min han on vel a ropui min han ti vel te pawn ka awih lo because keimah in ka niin ka la in hre lo a chuvangin hei chhungte pawn min ngaisang vak chuang lo kha hmanzanah kan sawi kha i enge I kan sales a enge enge an tia vai hei vai hnam dang ho anga tun thla tun quarter chu ti zat kan net ania nuaih chu ti zat crore chu ti zat sawi kha Mizo ah chuan chi lo hrim hrim ta i in sawi thei te min ti anga chu chu nia hei sumdawn hi i nu leh pa tam takina a risky an tia an fate tih an la duh lohna chhan kha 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 tuna sumdawng enge hei hlawhtling tawh keini ai u daih te pawn an sum nei zat te pawh kha hei kan hriatpui lo aw an balance sheet te pawh kan hre lo kha vang khan ania midang a inspire vak lo hei kan la inthup ka ti mai. Buaithlak buaithlak ve chu nia follower kha ti zat in nei ta bag thar in nei a lo na ve tawp kha eng emaw zat kha chu chu nangmahni chu ni chuang lo ta nangni chu i social media presence in nei tha a ni lo ta a ni. Chutah business dang pawh ni tho ta, tute emaw an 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 lo an pawn deuh chhoh dawn a, lo na ve em em tawp awm hunah khan maw hi eng emaw zat an awm a ni. Ah Mizo ah chauh pawh ni chung lo a, ih Khawiah pawh ni khawiah pawh ni tho a, mahse Mizo hi chu kan community te ta vangah hian aw ka inhre A ti tupa kha kan hre tlat a, a ti tunu, a sawi tunu kha kan hre tlat a, ka tiang chi kha. A nuam in rawn dawr leh si phei chuan kan lo nuih sang thei lo tlat, lo melh rum deuh. Ka tiang chi kha awm ta a ni, chu chu business dangah pawh ni tan, nakin zelah pawh englo chu hei in vuak phur tawnna tur hian hei public listed company IPO kan tiang chi te kan la nei lo ta. Disclose ngai ang chi kha kan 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 nei lo ve deuh bawk nen hian business hi hei eng emaw riau ah hian aw a ni tho. keini ah keimah ngei ngei pawh ka tawn fo chin thin chu ka brand represent ang hi hei Mizo angah chuan a lian ve a ni vanglai ni an tia Mizo an tia mi khan an hre deuh vek tawh chung chung khan Hna la nei lo a ti mi daih. Aw nia kha kha mindset a kha i lo a lo awm ve reng tho ang entrepreneurs ho zingah pawh i nakin zelah pawh Kha kha kan kal tlang ngai thil kha ni ve mai community eh kan community khan a hrethiam lo ni pawn a hrethiam lo ni mai a mahse kan show tur chu business lamah hian kan kal loh chuan sorkar hna kan tih ang chi te hian kan sawi fo tawh a kei keini ai thiam thiam in presentation bawn lutuk nen an sawi fo tawh a a daih seng tawh lo ta chuvang chuan engtin nge kan idea hi kan ti work ang tih kha kan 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 ngaihtuah ngai a chumi a work theihna tur chuan Idea exchange hi ngai thin. Chennai chu pawimawh lutuk a, chuan chuan a community kan kan circle hi kan thlan fu ngai a, thian kan kawm a te pawh. Thian kan kawm thenkhat hian min drag down thin a ni tih hi kan pawm a ngai. Thian kan kawm thenkhat kan min drag down thin tute kan kan thlah ngam loh chuan a a hniam zawnga kal zel a ni mai. Chumi chu a pawimawh a pawimawh lutuk lai a ni. Chu chu kan kan hrethiam lo ang tih kha a lo awm thin a. Idea hi chu a awm mai. Eng emaw idea hi rawn pop up hi chu nangmahni pawn niang khatiang chi zawng ngaihtuahna in neih chuan a rawn pop up fo ang idea eng emaw ni idea ka nei ka ti chak lutuk tih ang chi hi in ngah ang mahse khami kha in sawi chu a chuan in formulate a thiante nena hetiang hian ti ho ang hian amaw hetiang hi ka rilru ah a awm a ti khami lo tuipuitu tur emaw hemi hi i tih chuan heti zawng hian i tih loh chuan hei chu chu chumi te chuanin an lo ti tawh thin a ih heti deuh hlek a i tih loh chuan a hlawk zo lo ang tiang a khatiang a min lo analyse puitu tur thian kan neih loh bawk chuan amaw community circle emaw khami eng emaw tal kha kan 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 va include ve loh chuanin ih a risk kha sang ta thin a ram dangah chuan hmun dangah chuan chinah pawh ka lo sawi a ih Thil eng emawni pakhat kan ti duh ta, logistics, tunah pawh vegetable supply chain ka buaipui ta, produce, farm produce tu an an awm hrang mai, chuan logistics lo buaipui tu an awm leh mai, maw khami ah khatianga ih dawr nghak tu nih bawk khang zawng zawng ah a nih kha chuanin a harsat ta thin a ni, kan market a la lian lo chung chung hian Hemi lo buaipuitu, hemi lo buaipuitu, hemi lo buaipuitu khamia mahnia in sustain tawk vek si khan i kha community kha tia a build up a awm chuan i future kha a bright leh zual ta a ni. Mami chungchangah pawh ka sawi lawk duh chu i Mizoram chhung ngur ngur ni ta se chuan a har ve viau ang thil tikha Mumbai atangin ka tin khan Aw, a in ang lo kan thawn chhuak ve ve maw ka sawi dawn ami? Aw, yes please. I Aizawl ah te chuan order la tu kan dawr nghak kan nei ta, kei pawn online a keimah atang nih chuan hei lak ve zeuh zeuh ka nei ta, chuan website kan nei ta, website order zawng zawng Mizoram pawn kha chu Mumbai atangin kan thawn chhuak a, a in ang lo lutuk. Aizawl atanga order lak chu kan kan dawr nau ten an lo pack a ngai a, payment an tih hnuah an lo ka hrilh a, an lo pack a, post office ah maw courier ah a va tlan vang vang a ngai kan delivery boy keimahni chhawr tho ih tracking number thawn leh an ngai a, parcel buai se kei anmahni bawk an buai leh a, Mumbai atang te chuan ecosystem a awm tawh tawp a ni, website ah amahin a in record a an lo dawng a, payment a lut chiang em tih in check na kha app hran a awm bawk a, ka account ah payment a lut em tih kha tikhan an lo pack a, an thawn chhuak nghal thei. App atangin an tia courier company kan factory an rawn kal zawh an lo pick up a, cheng 15 lek kan chawi. Khang zawng zawng ka naute Aizawl a ti hrang hrang involve pali panga hlawh bi nei chhawr kha ngai lo reng reng. Cheng 15 lek chhawr khan tikhan product kha a chhuak zar zar mai a ni. Chu chu a hran pahin logistics khawih tur a packing production khatiang khan. Entirnan ka sawi leh chak deuh chu Argan oil hi beki siam tak tak a ni lo aniang tih ang chi. Aw i i an mi tam tak ngaihdan chuan kan in room pakhatah argan oil bottle tam deuh ka thun ruk ruk tur an ngai. Kha kha kan mentality chu eng nge business leh factory production men kan mentality a chhiat dan chu hei social media youtube ah te kan product chungchang video kan han siam ve ta. A beki siam tak tak a nih te chuan I a thu a argan oil bur ah thun lai te rawn ti lang se hei so much hate maw. I thun lai tak hmuh lo chuan awih loh. Aw keimah ka thun ruk ruk tur a maw an an ti tlat. Ka zen phawt la zen. Ka scale kha a tet kha an ring lutuk. lutuk a, khutah chuan enge factory factory pawh i enge i enge FSSAI and all that all that maw khami hnuah AC a nih a ngai a, ke pheikhawk ke hnuai pawh fai nu ngai a, a tul chuan ni khatah bottle sang khat pawh argan kan thun thei a, hei mechanized vek a ni ta, chuanin i enge keimah ka thun ka business ka keimah ka thun theih lek a nih kha chuan ka sales kha tlem dawn lutuk a, khatiang te te khan hei kan la hriat loh lutuk vang a ni ve, kan unaware lutuk a, aw OEM concept te pawh kan hrethiam lo va, tin i enge i keimah nina cream te kha tian mix ruk ruk ila doctor pawh ka ni lo chemist pawh ka ni lo engtinge ka thiam ang chemist kan hire formulator hranpa kan hire mithiam kei chuan chutiang chu ka duh a chumi feel ang chu ka duh a Siam chho rawh ka tia, chumi ang a nih hma chu kan inhnawih tlauh tlauh kha chaw kha ka na i keimah zuk chaw ruk ruk te kha nu ka thiam lo, chemist ka ni lo a, kha kha i khatiang te te khan hei in educate hi chu la ngai lutuk. Chu chu a awmzia chu maw hetah a hnu hetah a pianah khan lo ti thei tu tur kha mi engemaw zat khan lo awm ta a ni. Chu chu ecosystem chu Mizo ina kan mamawh ve lai chu a ni ta a ni. Lo pack tu tur thei tu tur te, lo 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 market thei tu tur te, lo thawn chhuak thei tu tur te, lo ti tawp tu, accounts lo khawih tur ngawt tur te. Tin nakinah phei chuan ai lian a tih dawn chuan marketing pawh duh dawn chuan marketing company te engemaw zat tu maw an awm ta an vai hire a. Aw in fact Fela hian min suggest a maw a company thawhna thin kan han ti hluai IPO ti tih dawn chuan kha kha ngai tunah pawh offer hi ka hmu nasa thin a i enge ka Business hi social media keimah personally chuan keimah chuan ka active a mahse ka business hi ka ti tha peih vak lo va ka business page hi pakhat phei chu ka account pakhat lush phei chu ka loss a i tihsual palh avangin lak let leh thei tawh lo ang chi khan ka ui lutuk a i thlalak tam tak trainees te thlalak thleng te pawh ka lo save tawh lo ang chi kha maw khatiang khan nia min approach a hetia ang marketing company hian insta hi kan lo handle sak ang che Ang chi in hei business chauh kha kar khatah reels pathum kan siam anga ang chi i hrethiam lo eng lo ang chi kha mahse a har deuh hlek na chhan chu Mizo tawng an thiam ve lo va content ka pek char char a ngai dawn sia. Nangmah nangmah tho khan i i khang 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 zawng zawng kha i tih leh tho a ngai a. Ka tih leh tho a ngai a. Khatiang ni kha chuan a buai thlak ta thin. Ka approve lo kha ka ka chhuah tir leh duh chuang si lo maw ka tiang khan a la har ve deuh hlek Mizo Mizo ti thiam kha min rawn pe rawh. A buai thlakna chu maw i chu tunah chuan a la te ta nangmah khan i mamawh ta mamawh dang khan la tlem rih ta a ni. Chutah tak chuan ecosystem a kha kan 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 tih chu kha mite khan kha business a kha amah lo in sustain tawk turin lo nei se chuan a mamawh te khan thian kan kan pan khawm anga ti khan chutiang chu mi an tam angai tiraw pakhat chauh account handle kha lawk dawn lo ta theih lo ta a to dawn lutuk asin maw i tan ka ting kha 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 e kan kan thil tih theih hei opportunity thil a la awm loh lutuk avang hian Mizoram chhungah hian opportunity a tam lutuk vai rawng kal hei kan thiante ho business minded ho hian an ti thin lo Opportunity hlang a nih hi an ti thin maw? Chutiang deuh chu a ni mai. First mover nih theihna ringawt pawh hi hei trading kan hria a, enge franchisee kan ti a, khatiang te kha chu thu hran daih a ni ta a ni, khatiang ni lo keimahni kan tih theih chi thil a tam lutuk. Chu chu a ni se kan ri tawh lutuk in ka hria, kan duh tawk dawn hnai ang. Tawh chuan tawpa ka sawi duh chu nia hei rilru lian ber chu self reliant Mizoram kan A nia, Mizo te eng emaw ah khan kan intodelh ve tur a ni tih kha a ni ta. Khami ecosystem chhungah khan intodelhna kha a awm chauh a ni. Entir nan khawi emawni pakhat kha va bloom hluai thei, a thei lo chu ka ti lo anga a harsa a ni. Va bloom rawn rawn hrang hluai thei tu tur tan chuan a ecosystem na china kan sawi thil chi hrang hrang lo a support system a kha a hmunah a hunah mamawh hunah khan a awm ve ngai ta. Khami kha kan la neih lo thin avang hian a har ta a ni. Chumi chu tuna kan kan hei tili tang tena an thil tum hi nia tin keini pawn kan tuipui ve hi a lo ni ta. Chu chuan e tiang atang chuan hei farm card te kan ti ta kim keimahni pawn concept ah chuan farm card concept ah chuanin Mizoram hian kan thil ei hi 180 tal hi kan thar chhuak ve tur a ni tih e kan ti ta. Za, tunah chuan kha kha kan thar kan kan ram neih leh kan farmer neih hian lo tlin pawh ni se a la theih lohna chhan chu quality kan la control thei lo a maw? Chuanin a production ah pawh logistics control a har em em a, chuan pricing ah buaithlak leh bawk ta a ni. Khang zawng zawng ti thei tur kha chuan mi khatiang rilru pu mi farmer te an awm a ngai. I commercialize farmer ten an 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 rawn awm tan a, chuan. Thil tlem te an huan an thar a, to deuha hralh tum ni lo. Lianpuia farming tia chumi atanga scale up chunga ih enge farming tih nachang hria leh thiam kha kan nei ngai ta a ni. Chu chu Mizoramah chuan a buaithlak chu khang zawng zawng kha ih zawn chawp, tih chawp, puih chawp kha la ngai ta a ni. Khatiang ni lo ta se aiah chuanin khatiang ti sa kha engemaw zat an awm ta. Tiang zat hi kan hetiang zat hi hemi hi kan duh hemi hmunah hian hunah hian kan tih khan kha kha rawn awm thei ta. Chuan a packaging ringawt ah pawh buaithlak a la awm a, engtin kan package ang kan tia kan kan package dan tur te kan ngaihtuah chawp te la ngai ta a ni. Chumi mai piah lamah quality control a la awm ta, quality control tum phei chuan misual kha kan han ni nghal ta a ni. A phun peih ni nghal ta a ni. Quality control zawk chuan aw. Aw keimahni khi zet chuan farmers lampang te maw entir nan production te hralh tlang miah lo tur an rawn tawn teuh ta a ni entir nan khang ho kha engtin nge ti se min ti bik chuan ei atan chuan a pawi le hei mahni ei tur ngawt te chu ni se chuan kan ei bik lo ang mahse khang quality control te kha kan la hrethiam lo ta a ni khang zawng zawng kha ih muangchanga in build tur a ni ta mahse a mindset dik tel lo chuan engtikah mah a thleng lo ang chuvang chuan Eh ka ti thin a fam card te engtia i van pe mai mai engtia eh mahni pawh hian an ti tho a mahse ka sawi thin chu tuten emaw nin tih ngai a reliant enge mahni intodel tura Mizo mahni ina intodel tur an tih chuan chuan sorkar ang chuanin beisei chin tawk nei tur a nia eng eng ang sorkar tha pawh ni se Sorkar tha chuanin tute emaw khan an tih theihna tur khan a zuk facilitate chauh tur a ni ta a ni. Entrepreneur te an an thlan theihna tur khan a facilitate tur a ni ta. Chuvang chuan tuten emaw khan an tih ngai a, chuan hei kum 30 chuang fe state kan nih hnu pawn an la ti si lo a, chuvang chuan kan tih mai loh chu ka ti a, aw tuten emaw khan an tih ngai sia, a pawimawh bawk sia. Ka duh ber chu thalai te hi Hemi Mizoram a intodelh ve theihna tur concept idea hian phur se kan duh ta. Chumi tur chuanin profit margin a awm ve ngai. Chu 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 pawimawh berin ka hria. Profit hian mihring a motivate ber ta. A hlawk a nih chuan khan nachin a pawisawi ta microblading a tia chuan a hlawk te an rawn hmu a, rawn ti ve mi engemaw zat khan rawn an rawn jump in nghal ta a ni. Ka ti ang deuh hlek khan vegetable supply chain chhungah pawh hian hei A hlawk thei dan tur kan zawng anga chu chu rawn entawn se pawhin an ti lo ta a ni. Nia chuan rawn entawn se rawn ti sup sup se. A chhan chu keimahnin heti zat ei tur hi Mizoram population 10, 12 lakhs vel chauh pawh ti mai la ti zat ei tur hi kan handle zo mai dawn lo. Chuti mai chuan a hlawk thei dan tur kan zawng anga khami entawn tur kha kan kan siam anga chumi ah chuanin rawn zawng lut ve se ka duh. So with that duh tawk ang aw. Thank you.